Hello thian duh tak teh u. Tun tumah chuan piansual in tlai luat a nei lo episode thi kan rawn upload leh thei tawh a. Hun rei tak chhung video ka rawn upload thei lova. In mi hriat thiamna vangin kan lawm em em a ni. Inteu thian teh u. Clear. Bena hi pakhatna hi a ni thei chat chat e ka ti. Keipawh ka ning tawh rap thlak Bena hi he school hi lo lut leh kher kher a. Exam ni apiang hian pakhatna hi a ni ve zel pakhatna tal emaw pahnihna hi a ninawm a hma pakhatna te kan nih thin a pahnihna te kan nia kan lawm theih dan kha Bena lo luh ve leh kan tla chhe vek a. Bena hian eng eng engtin nge maw lehkha te hi zir bik ang le? A dik chiah. Keipawh Bena hi ka ning tlat. Class khatah pawh awm dun lo mai la. Duhsakna te hi hlawh thei bik sia. Aw ani te chu rual ban lo ania duhsakna hlawh thei lo ani hleinem. Chu pawh ni se a rual ban lo nih vang mai a. Ni e. Nia inrin dan chu dik ve reng. Ka ning he pa hi. Hei leh Ben hi rual ban lo pawh ni mahse thiam thei reuh zet zet tak a ni. Ninawm a hma pakhatna kan nih lai a kan lawm theih nen nen tunah pakhatna kan ni tawh ngai lo reng reng pathumna maw palina vel tal kan ni. Idea ka hria Toma hi a mizia ka hre chiang a aa ve deuh a ni tho naktuk an hian a tih dan zir turin Ben a kal dan zir turin kan rawn teh ang. Toma! Eng nge John? Engti nang chu thil te hi i zir thiam sia thil te hi i zir thiam sia mi tih dan te hi i zir thiam sia engti naktuk ah maw school kal leh hunah maw Ben a kal dan hi i zir thiam ngei ngei ang han zir thin teh maw ha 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 chutiang thiam loh tur a awm ami naktuk ah chuan ka zir anga ni mai lawm. Ni e, mi in an lawm viau ang che i lo zir thin ngei ngei dawn nia aw. Ka lo zir lawng nia, kan kal phawt ang e. Uli uli, i thu thu lawm. Tawma hi chu buma kha an awl tak em. Tikhan Ben a phu bat chu kan la ang e. Tawma hi chu aw ball te hi van nuam tak e aw. Ah kei pawh hi ka fing ve hrim hrim alawm. Thiante u vawiinah chuan Ben a kal dan ka zir dawn a ni. Ball kual nuam ta. Local rawh pawnah chhuak daih ang. Awle, thiante u ka thiam in ti em? Eng pawh ni se class ah i lut phawt ang u. Awle, piansualin tlai luat a nei lo episode 3 a lo tawp leh ta a. Episode khat hi sei tak takin kan ti thei lo a, a chhan chu siam hi a hau tak ve reuh lutuk a, chuvangin min lo hrethiam anga kan i kan video lo upload thin te min lo en sak zel anga min lo like sak ve zel bawk dawn nia. Thiltu zawng zawng te in zavaiin bye bye leh vek u le.